ole cross sa za hian Christian lagu number za thum pariat thi da toy maron tia leng khom chon kan da to a o Thlarau Thianghlim lo khal la kan tha ti chakhang che ti kha ni ya he la hi han lak hian niam dewa mon chu o han ti hi a tok chau thri la ni a chan chu niam ber lai hi mi niam hi ni ya lai thleng hi niam ber ni ya o Thlarau Thiang ti kha lo ni ta a chuan sang ber hi do sang hi oma chumi ti hi an om le a kar hi zau em em a helai hi ni a hei octave ni chin ani a do re mi fa sol ti do octave khat octave ni hei octave ni huam chung kha ni a octave ni ani tre pa ni helai thleng hi ni a ti wangin lak san lu tuk lo hian a tok chaw ani zai khom na te chuan e ki vel hi tok viau ani tuna kan sang na tur phei chu d in kan sadon ni o Thlarau Thianghlim lo kala kan tha tit sa kang che kan rin na in hu tira chu mi ram nuam tak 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 chu tim chu a ka om reng a ni eng lo chua ma ki ni ro pui lo chua ka dua kalvari ne na ni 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 Thaler ram ro ka kal sanang nat ram le fe om ra kung kho nom na ka kalam kung kho nom na chuan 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 thì khan du to mai la tha o me sexual zau te po kan nei o me